Fake account vangin kan buai em em a, engtia chinfel tur nge tih kan hre lo a ni maithei a, chhan chu eh tunlaiah eh mahni nihna zahpui a eh hnam dang thlalak hmanga eh Mizo ang maia khawsa an tam em em mai a, a then chu an chang tlat a, a then chu fake account an ni tih chhui chhuah sawi tawh hnu pawh an tan tlat chi kha an awm a ni, hetiang chi te kha kan awm a, chhan chu mahni nihna lo anga lan hi a tha lo em em a, chumi ni vang chuan tunah hian tih dan awlsam te ka rawn ti lang dawn a, hei tunah hian search by image tih hi heti lai mi hi eh hei hi eh kan hmu a, tah hian umm ta tang hian a zawn vek thei a, chumi hma chuan facebook ah kan lut ang a eh. Khami fake account nia kan hriat te eh thlalak pakhat kha kan download anga kan save tur nia gallery ah chuan eng china hemi hemi application hi eh play store atangin eh kan download tur a ni a eh tihian eh eh google photo search tih reng pawn tihian search la zawng la image search tih heta mi hi hei hei hi i hmu a tah chuan install anga chuan install zawh khan a lian lova a rei lova install zawh khan eh. Hei heta tang hemi ah hian i lut dawn a ni eh chuan ka sawi tawh ang khan eh facebook a fake account eh khami thlalak pakhat tal kha i download kha a ngai a ni chuan heti lai eh a sen eh bial te hi tah hian i kal ang a chuan gallery ah hian i kal ang a eh gallery kal hnu khan eh hei facebook a download na ah hian i kal ang a chuan eh facebook ah hian hei chi hrang hrang a awm ta Heti lai mi hnuai ber mi mipa hi aw hei hi eh other settings eh google start upload tih a awm a start upload a inkal ang chuan hei hi tlem nghah ve deuh hlek ngai a chuan ahh tuna mi pawh hi mizo hming a indah a be tu ngai em em mai a eh like tu nen maw khatiang khan relate pui te pawh an nei a ni khatiang khawp khan mizo hi kan lo la mawl khawp mai facebook khawih na chang hria mahse fake account pawh hre hrang thei lo khawp a he korean at chelh kan nih hi a pawi tak zet a ni hevangin kan mit a del thin umm he tuna mi pawh hei hming chu Hyung Jin Uk a ni umm ah tikhan kan man chhuak der mai a chuan kha kha a tih dan awlsam te chu a ni mai a eh keimahni pawn awlsam takin kan ti thei a ni tih kan sawi duh a chuan eh kha kha fake account facebook a fake account eh awlsam taka chhui chhuah dan ka rawn tih theih chu a ni e.